AMA official channel atangin sibai ve kule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be se ri ti kha min lo riat sak don ya Pasaltha RALDOTAWNA bung somle parukna Ziaktu Marina Punte Ziaktu Edialapa Punte sai chua kholama ve thung chuan zakhu mate in lamchu tu ma chuan an ngai sak em lem chuang lo ma se lalpai tlangau pa chu tirin RALDOTAWNA te chuan an khua an chua san taim ti en thi thlai turin a han tira tlangau pa in zakhu mate in avalu chuan an tlangwal te pahnih ruang le zakhu mate nam lo amu chuan rang takin lalpa hne na chuan tlan ngalin lalpa hne na chuan thilom zia chu a han hril ta zung zunga engwange a chan thelo ma se chu tianga zakhu mate an bo ta dai mai le an tlangwal te pahnih nunna an chan an mu chuan an tlangwal te chu ko khomin rang takin a tir ta hala mi somthum rual te chuan RALDOTAWNA te hnu chu rang takin an chui te zar zar mai thui tak an kal hnu chuan rodala le a thian te ruang an hmu le mek chuan an sata phat lom mai tunge dik zok lam ngai to lo chuan RALDOTAWNA te chu man ngai tum chuan anin hro sana sakher mai le RALDOTAWNA te khan a zan khan chol khomwang lavin an kalngal zar zar khan ya an kholui bungzar mun an thlen chuan khua po thim sul to mai chulai hmuna chuan ria mun te sualin zan an riak ta sai chu tlangwal ten cholowa an chui tak zela chuan zinglam to chuan bungzar kholui chu an thleng vele ta roi mai RALDOTAWNA chu a thang har zok maya angai thalo chuan an hnulam chungun taka han bi hnu chuan khovar ma si leilung po ala lang lo tia chuan mei cher tam ve mai an lam pana lo kalam mu chuan a thian te churang taka kai thovin tol chuwa tangai thu in a han hrilta a man mo thiang ber chuan a seilen a thin puk lampan chuan a kalpui ta ngal zar zar mai an no po thupzi do lo chuan a chak thiang berin a tlan puya chhun chafa khun om vela puk lui omna an thlen chuan a cheng rang da thatula chuakin per akam ta thlo hloma an ron kalna tur nge mai chu lai khwarin an we chuan mau su zumin an vit bur ta sum maya mundanga akha tokin thangan kam thlo boka thuam kung e ro chu puka om tirin sai chua wal wal ta chu an lo chang taran mai le sai chua wal wal ta thom po an shephak ta nak mai an mani chu man ngai tum chuan an ron em ngor ni ti RALDOTAWNA hriat chuan kiai sukin min lo zui lo ula a tha jok turan le in thina tur thang in pan mek ania sin a han ti sap maya an thangkam a per ni ti hriat tak mai hian mi pani chu chunglama chuan anin khai then ta nok mol maya an rak tek tung ta mai han phela han la thlatur chuan thinglon thiam tak ni zong angai nge yang le ma se chu po angam omlo phelta po ni se leilama an tlak vai chuan in so hlom na tham tho chu ani ta hle mai le an mang le tamaya an walu pa chuan pim ko ro o alo ti tuar boka a soi zong man sia tia chuan pakhathi a in khai le tanol mai kong trumpo zo thangam lo chuan dai deuh lam chu an hel ko le chia mai chu an oma thingzumi aron burta fur mai le an hlaulu tuk kal ngai na po thelo chuan kong tum lai chuan an ding khom ta thap mai thingzara in khai te la chu an outrial roi reng bok si tu ma chuan phelta nge po ti lo chuan an phili boi zo ta vek mai an nunglama tang chuan RALDOTAWNA le chuan wora chuan hel kwalin an thal chuan
anon sai chil tam mia mai an nung lama kal te chu an tu ta phok maya an thal te an cheng rang te chu chua ve ma se zero anei lem lo an rin ka ve top lom nen RALDOTAWNA te ro chu tran mun lorem sa ani boka an thalan thla piang chuan a thon lo chiang kher mai thung chung mi ho chu an tele rong thina an sir lama hel an tum la in thanga tam si nung lama let down se kong a koto si lo an walu pa chuan malama khan tlan ba ro le a han ti tur ta ka chuan malam chu an han bo deuh maya malam an han kal deuh chia tia chuan mi som don mai chu lei khora chuan an tla tre ta rong mai chuta an ma mi de thom an hriat chuan nung lama mi te chu pen ngam to lo chuan an ding ta that maya chu vele zakhu ma chuan chengrang panga lai mai cheng kau sa hrui manga ti po mai thei chu a han pot ta mai le an malama penga mi panga te chu an let hlom le ta reng mai mi pasari che himdam an lo RALDOTAWNA te pani chuan an thal fang anon chole zot maya ding zo reng anam to lo an mel mate an tu zo to ti an hriat chuan kim khur taka pan nain alo la thilo te chu han zo ting tang khan zia anei lo mai ba ka a buai thak mai ti chu an ril ru nei ta engma soi set lo chuan an lu chuan chok ta mi maya thisen hian chulai ruam chu a bual hi an ringot to mai aladam chunte po chu thing lera in khai mi pathum chau chu nei ta chung ho chu an han la thate te a RALDOTAWNA chuan engwanga min zui ngai in ni ti in a han zol chu ya an ni chuan an khotlang walte an tha wanga an lalpa in zui tura ti thu an soi nu chuan RALDOTAWNA chuan an tha chan dik tak chu rodala ten an ron be tang khan chipzia takin a soi nu chuan chung tlangwal pathum ladam mek te chu an chek ta tlok mai tulova kan ring kan rola kan tlangwal tam takin nunna an hlau zui bok ne an ti ta vong maya RALDOTAWNA chuan lompa an ral thom zong ka hon pirle sela an thian te ruang ero an hon theidon silova an luvun lamai ro se a thamai lom ni ti in a thian pa da poimo se chuan a ron dron ta chuan bora po chuan ole in nun kan zo sak don cheu ni in thian te ral thom po in hon pirle vek theyang ama ero chu an ruang ero in hon theidon lo wangin an luvun emo an beng emo an chung ten in then theinan in hon don ya ma se he ero shareng ang cheu min don pele tumna thinlung in ero chuan in ta na point le ang a han ti zuya sai chuat lang wala dam te chuan keini pathum te hi chuan in lam hoin siam kan lek khau lawang ni kan tiam ngam sak ka cheu lalpa po thilom zia dik tak kan thil vekang an ti nu chuan an thian te ral thom chu khomin an luvun theu chu an hle saka ti chuan an kholam panin an kir zui ta wang lama RALDOTAWNA te po chu pu ka chuan rang taka lutin zanria turte an bol zui ta hal soka RALDOTAWNA chuan lompa nang sakichek kan eiru na pore ta iwak chok dona miang a han ti chuan bor po chu rang takin ni to ke a khonge kan chok veneng chu ti pa chuan an thlang rom lam pan chu apan thazui ta hala RALDOTAWNA chu pukri lama chuan rutin thi le dar engemaw zat mai a thu ruk chu la chuakin zakhu mat unaw chu pek pa hian hei hian nang ni unawin nun bulin tran theyang in mamo sial te po thlengnan a tula ni chuan in mangdon nia ti in a han pe a zakhu mat unaw chuan mak an ti in an lom bok si an la nei phak ngai lo chu tiang an nei tur chu momang emo an ti hial zok ani thuam kongi phei chu nukul treu chung chuan oloi rut mai hian uton kan chungai that na jauza hi ke ni unaw hian engteka ma kan rul seng don lo sen hi alo ti ve boka RALDOTAWNA ero chuan a chan chin zong song chu thrilin lalfa pa dik tak ani lo thu te tuna lalfa pa ani tak dan te chu a han hril ta vek maya anu le pa chung te zon chu ala tum thu te ma se hun ala nei lo thu te thleng mai chuan a han soya zakhu ma chuan
ikal na pianga inung ka zui zelang itan ral ka do zelang alo ti ve boka chuan vora po sakipa toy po chung chuan puk chu aron let ve ta hlau mai zakhu male ral do to na chuan rang taka lo lak thlak sak pa chuan e khai zanin chu pasal thazar kan zo do ne khoi nge a chek kan siam halangi o khu ma nang asa hi lo cham ta che alo tin hal sok sok maya thua me po a om mai bik lo cho te lo chumin sa chum na tur alo bot se ngal zung zung boka chuan vora chu che be phalo chuan an ol ne hle mai eite an pe nu chuan por takin sakhi sa te a chek te nen chuan an eta hala so an ei zo nulo ma chuan an sa chu an rem sui ta hala ral do to na chuan nak tuk jing wa triana kan khothar sitlang puilam panin chua zai kan rel mai don ni o tin a thian te chu a ruang mandan chu a han thim ngal zung zunga an ni po chuan an pasal tha ruang man na chu lo pom ti riat tak chuan an lo bu ve ngut ngut lom mai sa te an rep nu chuan ut zai te an rel zui ta ral do to na chu amang lama chuan lasinula mixi chuan lo tlo in an che khur thara chi lo phur tur tlang wal rol tam fe mai an local thule phim khur taka enjoy tur chuan a hril ngala ral do to na a har meu chuan a thian te po an lo tho sang sang to a ral do to na chuan khai o kalo mutui deuh ni mo ti pa in aron tho chuak ve ngala anin siam zung zunga an pok chu fel taka an thup le nu chuan chua zai an rel ta ngala ral do to na chu amomanga wang chuan aman mo hle maya a thian te po chuan an deuh dor tor mai chuan bora chuan an mei che roi chu a ven thon deuh ta ka wang chuan lompa i cholok teng myang i kal chaklu tuka kan phamang hau lo che mai han ti ta ka chuan in thiam lo tak mai chuan ani don tak mo ti ru khulai khon lui te oma chu ta chuan tuk thuan te po bolina i ei fel dia mong myang ti in a chuk thak pui te loma e rong te bol sok sokin an sakhi sarep chu an thuk phum hal boka lui te chak ai nen por takin an eita chumi hnuah chuan chol muang to lo chuan an kal le tang hal zar zar mai chuan bora chuan chu ti tak maya alom pa aman mo dana chuan ngai that lo na engmo tak zong an e ni ti chu ring thiam hal mai poka chon thlang her boy to ni lo ma chuan si tlang pui chu an lut ta lal mai si tlang pui an lut chu man mo takin lalin lam chu an pan hal sok soka ral do to na be selok ang ngein lalin to la chuan khwal tlang wal ta chu an lo khuk maya lalin chung chu thot lok mi lo chuan an lut ngal hol mai lalpa in along mu ta ka chuan e khai tai te in lo thleng che ni mo lo thu chol teu hei thian te ron shroi ni mo khoi lam mi nge alo ting hal zong sunga ral do to na chuan mel thriat tin hal zong sungin sai chualam mi an ni thu chu pe hel deuh tak chuan soin kan khuamin ron bel antuma kan ron shroi ve ta roi ni hi nakina kim cham zokin kala thil don chenia ti na pa chu han rila lalno po chuan lo ho to u heta inom ri photang nakina lalpai inom na tur chu alangai tu sak mayang chu alo ti ve thoi boka ral do to na chuan kapa hei khuilam khol nge ti in a in chunga khwal tang balom te chu a han en kola khwal tang wal te po chuan an en du in an en thuam dan te chu an lo mu du hle maya anila taka an ni sakei vun an venga an man ro reng po sakei vun veka thuam ni in chuan bora po ke te dum an tha mang khan alo in thuam ve bok ne lalpa chuan hei kan khothen om loi tlang kho pasal tha te le an naw te ni hi kan chikhura chi lo phur tur te ni hi lom tu soinan hei thile dar po an ron pai po na kan lo in bevel me ka ni a han tia loi tlang pasal tha te lam hoi pa chuan hei hi ka papa ta don an hi ti in a han mel riat tir hal boka ral do to na ming lal pai na han sui bol chuan loi tlang pasal tha te chuan ral do to na mo kan mu che chu kan lom hle maya in ming hi chu kan wang khuwa ami khol lo hle ani an lo ti ve thoi boka
RALDOTAWNA chuan chik se thian Pasaltha ho chu en pualin ka hmu cheu chu kalom hle mai kan chikhuri amamo tu te tan chuan kanin hong rega lom alo ti ve poka lalpa chuan ni ni chungin in mamo tur chu in teng khang man tura ngai la ma se kan mi puiten an mamo thu ta ni chuan in nga ti rovin in lo kian thin don nia tin an cha boka loi tlang Pasaltha te chuan ole kan lom lu tu ke an lo ti ve boka an thlen in tur te in lama chuan tlanga pa chuan chung mi khwal ho chu a roi chuak ta dia ni hloma mi khwal an nei nu lo wangin si tlang wal te chu nula run sa kai boi lo chuan en nom thlir tur chuan zol buk lam an moi ta thup lom mai tlang wal te mi khwal ten kim thokat tia chuan balu pa chu lo ding chuakin khaile zanin zet chu in buan hunom tak ken tur kan nei dor ani mel khwal lam te puin in re thawang chu mo kan mi zo dan ani angin thiang rim takin in buan na nei tur ani khwal lam kha tungai lo pen chuak ma saber don le a han ti chuan khwal lam atang chuan sanghet tlek tok zet mai hi alo pen chuak ala balu pa chuan do pula ko chuakin tu na le thiang rim takin in beyang ti in dan le dun chu a han soi ta dapa chuta valu pa chuan tuna tran ro le a han tin hu chuan ol sam takin do kola chuan a phoi kang ta jok mai chu tiang chona thon hina po chu a phoi le ta mai boka midang alan in tum ko le po chuan loi tlang wal te chu a kang zoka an tang ta vek mai ani na ta ka chuan loi tlang ho rom mana zok ania chu she hek lo le loi tlang wal ho chu an lak lo hlom hle maya an tiru theu maya ma se RALDOTAWNA ro chuan sik taka alo ina wang chuan loi tlang Pasaltha te chuan an tha an chho ve de lo ti chu an the chiang hlom ker mai angai po a thalo tul maya eng thil nge an tumang o tile eng rom han nge an neyang ti chu angai to azui ta no mai en thak zui chu an ngai dor ani atiril ruwa zante mut an rot no chuan RALDOTAWNA po amumen kur tamai a ching sek tia chuan phun ser thom chuan ati har sok maya thom a han ngai thla chianga bo belama bo liam thom a riat no chuan ngun takin beng a chezui ta hala an thom chu a hla deuh zela wang chuan wora chu rang taka kai thovin thilom zia a hril ta hal chung sunga ani ero chuan loi tlang wal te chuak ta chu azui don thu le tlang wal te fim kur taka kai tho tur le lalin lampo lo ngai ven zui tur chuan a hril ta hala thom dim le chak tak chuan a thom hriat na lam chu a pan ta hal zar sar mai lung dua chuan loi tlang wal ho chu an lo kim thap to a an roi tu ber chuan ni zan khan an chaw le lomin karing an mutui viak mai thei chuba ka in buan ala kan chak tir vek boka ngai thatakin an mut ngai chu karing chipur turanga kan chuan lamla an oin ro lalin kan lu khan kan thipek te an da na thul ka kan chin chia boka chuwang chuan lalin lama kham tu la le mi panga khalula kan tu ber kha ro sumani ti ka sharengang zeu tha kher an ngai lovani o thom chu tu mero dim doi hau suang cheu du thang le vom bu ka khan zol bu kan bei vele chim loi le mar loi tengin in long halang nang ni ro chuan min ron zom to lovin in thel tu ma piang a him lai chin tengin in lo sai ngau do ni midang zogen zol bu kan tu mang zol bu lama kan let le vele cheng rang kan khom vekanga zol bu kan hal khona alo tlan chu ka piang kan thal ngal zar tur nei ti in an Pasaltha ber mai a ro zinga chuan a ruam mana chu a han soita zong maya chumi hnu chuan khuwa chu an ron pan le ta hlomani RALDOTAWNA po chuan an thil ruam mana hriat chuan a sata phat maya an tlangwal te po an lo in ring vek to arina wang chuan khuwa hal tur te pani chu bitum phasak a that jok arina wang chuan an kaldiam thleng atom tara mai chung ho chu an kaldiam nuwa chuan khuwa hal tura pani chuak te po in chim loi le mar loi dai fem lam chu an panjui ta hala
mar loi lama kal du thanga chu rang takin azui tanghal vat mai ani la chu eng hel nei lem lo chuan akal ngut ngut maya ral do to na chuan zoi te mai hian helama hian o a han tia du thanga chu phuzokin nunglam chu han hoya ma se a roka tak mai chemte aron burta ka chuan engma soi theilo chuan a shok domin a thing thi tanghal nok mai ral do to na po chuan hun anei klem zia ri in man mo tak chuan apan ngal thoi maya chu pa shoka chemte chu phoin a shok chu a han zai thler bel zui boka rang takin chim loi lampan vom bo ka chu a le ta char char mai ral do to na chu a thleng tlai tre pani vom bo ka po chu atum hun thleng to in zol buk lam alo ngai chang mek ti hriat takhian alo ding wang wang to chu pa chu thom nei lawa tha adu wang chuan a han pan nai le hreta adu to ka nai a pan nu chuan a thal zok chu lek chuakin atu khuma tanga aka ang bo khopin a han kap ta mai le ka po chhon lo chuan atlo bok khup ta thlor mai lalin chung lama do kula chuan bor le saldiana zammo ka te chu an tomran mai boka ral do to na po chu man mole thop nei me lo chuan lalin lam chu panin atlanta hal zar mai lalin khar tong chu zoi te hian tu emani hian aron potola mi panga vel an yang in chung chu anon pen lu ta voi le khata chuan bor chuan tuna a han ti tor maya an chem chu an vai rol ta thot mai lalin chunga lotlang pasal tha mi pali ti lu chu chuat lai chuan ali thata top maya anung bera lo lu chuan thilom zia amu rol chuan arang chuan atlan chok hal thut maya ma se ral do to na lo thleng chian en chuan in tokin ral do to na chuan dim na tel map lo chuan a chem chuan adul chu asa thler sak ta hok mai le chu pa po chu thun hokin ril tapur chung chuan a thutat mai zol buk lama ve thung chuan mi pahni chengrang khom tu ta chu an pasal tha ro zinga chuan rei atita riau maya angai po thata lok le mai an nga fe nu po an lo la chu tak lawa chuan thil dik lawa omani ringin zol buk chung chu ama chuan apan ve ta hala ami tirte pani chengrang khom tu te kha zol buk an lu cheti khan si tlang tlang walten an ka lo hup sakin an tring me zui tha kha ni pon la mala an lo inzar perfect to bok nen pasal tha ro zinga pen lu che chu zammu ka chuan chengrang lo tin ko wa chung chuan che to su aron ti ta thuk maya ro zinga po chu phuchiang ve kher mai le a thim ema wang chuan tuma mu thei ve hek lo le sitlang wal rol te ro chuan pon thle eng rei roi noi tang chuan chiang takin atak saruang am chu an mu thei thunga ro zinga po chuan atan che chui chi ani lo ti zong a hai bi khau lo van yang a sir ton tura tang chuan tlang wal te chuan lo man halin an phuar bet bet hala an mi man pani ten an chuan zol buk tol chu an chho puita zammu ka chuan pon lama loitlang pasal thate om chu at solo tur chona han thil zuya chu ti lai chuan an hnung lamarang chuan sitlang wa rol te chuan an ron ting bik ngal mi mai an ting mit fel tia chuan ral do to na te po an ron thleng chom vele mai boka ral do to na chuan tlangwal te u mei pui han sep te u in zol buk tola chuan a han ti tira loitlang tlangwal rol te chu an phuar khom ta thap lom mai ral do to na chuan in thil tum hi shelo tur khapa a chuan min ngai ni mo in lo thlen tir khan in mel ka mu khan in thil tum chu ka hrengal vekani aron ti ta me maya loitlang pasal tha ho chuan phoklom kher mai ral do to na chu enin engtin nge hriat vek thei phat san tu an nei om an thri lo an jinga mi la in tu man an soi chu an ring bok si lo ral do to na chuan chi phur chuan lamin in ro sum i ta wangin mo kan wang ko in lo loi ru kho hal tura in mitir te po khan fam khuan loi vek to ni lalin lama kal te la kha an chunga enge thleng ti po an hreman lo a han ti zet chungin an chana chau zia chu an mu thiam ta rok mai ro zinga chuan lalin lama kal ten lal an thunun theilo chuan an chan ala thale thei ti alo be se khania
chu ba ka kho hal tur ten kho an lo hal man chuan an phok le kara be sena chete ala nei vele bok ne ma se tu na chuan hun tha an mule thei me wangem le an be sena zong zong chu RALDOTAWNA chuan ati chet sak vek to ni ti riat me chuan makti in ameng kok kok mai RALDOTAWNA chuan in khua in soi chu karing chete lo khoi khua dik tak ngei ni in soi lo ni nga chuan in vai hian dama in kir le chu be sei hau suang chu si tlang wal rote thin ti rim hi thil la om top kho kania sin ti pa chuan an me man te chu rum deuh mai hian han mel kola ma se tu ma reng reng chuan soitum mel an putak lawa chuan RALDOTAWNA chuan in soidon lo mo ti pa chuan a chem te chu phoin ama nai ber tur tlangwal pakha chu a beng a hle thlak sak ta me mai chu pa na ti lutuk chu a tre chel chul maya RALDOTAWNA chuan in soilo chuan zoi zoin in beng in vain ka hlet vekang sitlang pui tlangwal te u in chem pui kha a hriam to kem ti in a han zol zuya an ni la chuan phur zet mai hian hriam te reng mai ti pa chuan an mi man te chu an pan ta hal wat loma chuta zet jong ro zinga chuan doi zep hu mi che thailo chunga kutlak chaw mi in thiama malle malin tu gamin beidon cheu aron ti ta thot mai RALDOTAWNA chuan tlangwal te hena chuan du tok lok te u tlangwal te u kha ui pui hurang maya chiao chiao ka han phel sak te u ani nen khan soi fel phutangai ni chumi nuwa chuan an ka an la an du lo cheu chuan an beng kan hle sak vekang aron ti ta cheu cheu mai le tlangwal te chuan Pasaltha ro zinga chu phelin ama milulak chem chu an pe a ro zinga chuan ka ne che chuan kanaw te nen hian himdam takin min chuati rangem aron ti vele tangat mai RALDOTAWNA la chuan ni te lule a ma se he hi sareng ro min ne lo ni nga chuan inaw te hian beng ero an nei to hau lawang chu chu ka soilok theini a han ti vengat maya ro zinga chuan I thutiama ding hetang che ti pa chuan aron panta cheu cheu mai RALDOTAWNA chuan Pasaltha chuan a thu azuk ve mai ngai lo alo ti le ve mak boka ole kha zong kha tun tumata na Pasaltha RALDOTAWNA mung som le paruk na kanon da theite chu ani le ta e